ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tukina kan ngai thak hole tur chu Danglam Lo ti ani don ani he khovela kan chen chungin kan chunga thil sang a thleng china kan du zong taka thlen changa oma kan du ho lo le kan thlan nimya lo te po in min chim chin kan du zong a lo thlen chang hi chuan lalpa faka lalpa hi a tha ani ti hi a ulviawa ma se kan thlan po ni lo chiat na in min thlen chil chang hi chuan adan adang chal fawani in nem nan kan that na tur zo kani ang hanti ve buk ma ila kan ta na a that na zok tur mu thiam hi a har hle chin hetiang huna tak hian hei hi apoi mu ani keima ni lam hlo chamna lalpa hi a hlo tling fo ti hi kan du zonga piang hi kan that pui lem lova kan du lem lo mangpo hian lalpa hian min siam that fo atum chin ani nat na kan to ka anazon clear chuan kan that na tur ani sha thiam har chin ma se kan lalpa hian kan chunga thleng te hi shethiam vek turin min ti kher lova engpo to kila ama ring mai turin min du ani kan sha thiam lo po in lalpa thil tum chu adanglam chuang lova chuwang tak chuan danglam ngai lo lalpa rin mai chu kan dam na kong chunani heng nat na te har sat na tin reng te hian chelna min siam china chu chelna chuan be seina min pe ani chu kan nei thei nan heng te hi kan chunga lalpan a thlena phal chin ne tu kan ni thei nan keima nia ama alo hlo tlin thei nan lalpan keima ania atum ber chu ama a hlo tlin hi ani chumi ani thei nan chuan damdoi thlum chau ni lo damdoi khadeu po min pek poi atilo chin zo kani thil thleng chau kan thlir china wang hian kan buaya kan vui lo chau chin mai alo ni keima nia lalpa a hlo tlin hian mishing lama chuan lo tuar deuh po ni ila kan tan chuan chu alo chaber zo kani kan lalpa hian kan ta na chalo turin kan chunga engma thlentir a phal lowang ti hi rin tlat turani alanda na thlir lovila eng po lo thleng se kan chunga lalpa thil tum hi Danglam Lo kan that na tur lo chuan romin rel sak lowang chu wangin katan lalpa hi a tha ani lo ti tlat zelang che ngai thatu zong te vo in ni man nuam vek ule Thorim